Voi khata ka record zo thailo avangin voice adang lam zeu zeu o episode nung berakan huang khan sawian le mugu chu na satakin anin beani kha yana din mun chetaka adin lai chuan ziong le zien te chu an lo thlenga ziong le mugu chu in bei shapin mugu chu lai mun atang chuan ain nuk dok ta ani ziong po zien te bula aron kala mishing pangai anga lang le in a chaw le a atopa chuan ka hnot bo thei ta e atia yana chuan za takin atran puina awangin lom thua sila big brother ti na kolbok ma se ziong chuan ka boss thian ini awangin ziong ti min ko theng ti in a changa ti chuan zian chu ziong bula chuan akal phea naro pui taki thokani tuna chuan in nai hlen chuak ta boka karolin i local ve thei to anga tia chuta yana lam chu a hoya alchemist ini boka damdoi siam na man ruwa ka nga te mania chu idu chuan ka peyang che ma se ama sign kata turin damdoi tui tak tak I refine to photanga yang atia ziang chu aril ru alo boy hlea zian chuan iana chu aro hlu omna a hroi don ni in a hria athil lo khol khom to zong chu alavek meng ti a hlau hle ti chuan lai hmun atang chuan an chuaka iana chuan engtin nge he hmuna hian iron in lar thut thei atia zian chuan Btth competition a hian itel don ti ka hria chuwang chun heta hian hun re tak kalo ngak to che achan chu kain then hnuwa damdoi thale tui tak tak ei tur ka nei lo ani kan clan member de chon arang the ang bera chakna sang turin min tia ni tin thilra phlak tak tak le tui lo deuh ei turin min no renga engma thil thum po ka ei ngai lo ti in a changa yana chuan england tenen in hule theimo atia zian chon alua bungata chuta an pathum chon an thlok chak zual sawa ziong an aro hlu zong le damdoya ta na ahman tur zong ring dragon flower core crimson flame fruit sulfur flame speech saliva le thil hlu dang tam tak ada na treasure palace chu a thleng ta ani zian chuan he 10,000 medicine mountain range pum puetang hian damdoya ta na man tur zong ila khawm veke matia ziong chu amang ang zual sawa sawian chuan athil khol khom zong chu alavak miang ti a hlau hle ma se a nial ngam si lawa ani chuan unaw pa imamo apiang khongain laro idu du I thlang theyanga tia zian chuan zianga bengbula chuan relo te yana chu tier 8 alchemist ani to don chu tiang ani chuan imamo damdoi chi sang chu a peteu theyang che itana thawi wanga tia ziang chuan yana chu tier 8 alchemist akai sang don ti riat chuan makati hlea chuta yana chuan za takin big brother midu am kanilo heng thil zo zai la khom tura I thorim tur chia ka hria celestial essence ti chau ka mamo a chu kata na to kanga tia ziang chu alom ema a hoile ta yana hena chuan tunatang chuan katan ka unaw pa tak angini to ang 2 point an vawngom che ani chuan ka pui zelang che atia chuta yana chuan pilriam me papea amamo tur thil mu theina mun tur omna entira ziang chuan a chia lo pakhat hena chuan man mo ro ka unaw pa mo zong hi zong chuak vat ro tia chuta tang chuan a chia lo chu a chuak ngalwata chuta zian chuan sawian hena tuna hian enge irua manna pilriam chua san idu chuan kan pani hian kan pui theng che atia sawian chuan pilriam stage ni na atop ma hian hun alatama chuwangin solmero refine ka du Btth competition a hian pakhana kani nge ngai atia zian chuan alua bungata ole a thae kan pani hian kan lo veng rengang che atia chuta sawian chu a thua a heavenly flame mangin solmero refine na chu a thokran ta ani hun engemaw chen aliama ziang chu amuta chuak to hlea heti la hian sawian chuan pure spirit pulp ala kha liquid dynamics a heavenly flame mangin a refine ta ani he hian a cheve zong a energy in thlak danglama satak asiama amma son na chu a muin sawian chuan nui chungin atopa chun ka hlotling thei don ta ai atia ma se a dotle tur chu apoi mo le zual dona chumi ti hlo ring the ani chuan tier 8 alchemist akai sang theyang chumi nuwa soul liquid chu a hi blue ta breakthrough chu atum ta ani
chuti rol chuan asin chu piltawar hall a ain thlak le a chuta chuan alchemist chu stage ni na portal atangin pakhate ten an lo chuaka kawing po aran chuak to hoi kuala sawian chu alaran chuak ve lo ti a hmuwa sawian chuan anuna achan himsak awangin iana chu angai tu hle a Hall of Souls alchemist lak atang chuan atlan chuak theiloem ni ang ti angai tu a songking chuan ron pana kawing chu angai tu mel le ma se kawing chu alung oilo hle a din hun laoma a din laya akal sana wangin angai saklova ngoi rengin akal sona kongji chuan kawing le top alchemist dang te chu hlo tling takin second stage an paltlang vek to ti asoya ama ero chu zone e chu alungai hle a ingvain nge kha tlang wal sawin kha alo la chu avelo atia kongji chuan lungai angai lo chu tlang wal sawian chu ya lau zir tirania achunga engma athling don lo ti in atong thlamuana chuti lai mek chuan poison gal po chu alo lungai hle a sawian chu angai to takset ani pilriam chunga chuan zian po aboi hle sawian chu reya ti to hle ingvain nge alo la chualo pilriam atanga chuana portal chu ain khar thwai don ani atia chuti lai chuan ziong chu hadam takin amua ahnar beng cheng hle bok zian chu athin rim hle a benga ziong chu harin tuinge min ti boingam tin a hoi vol vola abula zian chu muwa a hlaule hle loisi zian chuan ibeng cheng lu tukatia chuti lai tak chuan a chevel energy om zongjong chu yana omna lama chuan ankala sawian chuan chu energy da chu a hi blue ta veka tier 8 alchemist akai chhodon to ti na ani chu mu chuan ziong chuan mak atingang mai unaw pa sawian hi aro pui tak zetani zian chuan sawian thil ti apiang hi mi te hian mak anti fothin ma se ke tan chuan hi thilpa ngai me ni to atia a hrechiang hle ti asoi chu energy chu sawina soril ma aluta chuta chuan a soul mangin essence of soul chu asiam tanta ani ahnunga chuan energy black hole lian tak aron langa an omna bula chuan energy saktak lo eng chuakin atopa chuan sawian chu hlo tling takin tier 8 alchemist a ain hlang kai ta ani ziong chu alo lom hle a una pa sawian hi tiang ang kumleka tier 8 alchemist hi ani ka bei seilo ma se ani tlat si ti in mak ati hle a sawian a sol power po na chatakin alo sang to bok ariruin tu na ka sol hen sil zir thar hi ka mangani chuan atho dan chu ana savio to angatia sil chu activate a ahnunga chuan sol body lian tak aron langta test turin ziong lam chu hoya big brother he ka strike hi block turin ka du che aniatia ziong chuan rem tia sawian chuan a sol hen sil chu aron thlo tira ziong chuan pans na tak pe in alo beileta ma se ati top thailo ahnung lam hlataka chuan atol le dora ziong chuan hi technique la om takani he be na hi ke aya chaklo jok chunga mangta se lemna tak atur ngeyang ti asoya achakna thara mu chuan sawian chu ain ring tok zol hlea zian chuan pilriam chu khar ani don to tuna chuan man mo takin kan chuak turani tia chumi hnuah chuan piltawar hola ain thlaka chuta chuan pilriam pona kong khar chu khar ani don ta ani kongji chuan hun chu atop ngai to ti na puanga poison gal chuan portal in khar tan mu chuan alungai zual hlea ma se ain khar kim trap ti chuan sawian chu aron chuak zian le ziong ti chuan an ron zui ve bok ama an mu chuan zinlan le midang te po chu an lo lom em ema ma se old mugu mel chu sawian a mu chuan thinrim na ina khat elder kongji chuan ngun takin ena sawian a sol power chu a mai na sang jok ti a hrengal tuna chuan pil gathering competition stage thumna chu an tran don ta heti lai hian kawing chu songking laka alung oilo hle songking chuan in soifia atuma 10,000 beach mountain na old muguan a bei khan tlan chu mailo chu du thlantur dang ka nei lo ti na sei ma se kawing chuan muang chang ina changa senior brother ithiam lo omlo min chan chu tum ni ta la I thinge yang chu wang chuan ka dem lo che ti na changa chumin hnuwa elder kongji chuan stage ma sa pahni paltlang the alchemist zongjong te chu stage thumna atana in ring vek turin a hrila stage rang nei ground platform lian tak tak alo choka pakhate tein alchemist te chu arena chunga chuan an lut ta q familiar tang qz alo choka anunga songking aron chok vele chumi hnuwa bai ing aron chok ve ngal bok entu te chuan kumin in elna hi adang lam hle don ti an lo soya
reivak lawa chuan dan family ami dan chuan chu alo chuak ve le boka dan chen dam chu a hoya ani po chu chuak turin signal a pe bok mi pakhat chuan heti hian alo soya dan family ami henula dan chen hi angoi reng zela atong claim hle ma se atelen hi amak danglam hle ani lo tia midang sol por po a hi blu theyati midang pakhat chuan kawing hi thengil su inti siakna avoi tam tak a champion to a chaklo ngai lo tin alo chang leta nui chung kawing chu aron pen chuak ve a mipui chu an au chuak na sahlom hle a hminglamin an lo aw na sameya ma se chuti lai chuan mi pakhat bok chuan ma se tangwa sawian po hi ngai tha chi ani lo tun hnai 5 family te in elna khan kawing record ati chia record thar engmazat asiam bok tun tuma hian ani hi champion thei ani lo tilia chuti lai tak chuan sawian chu aron langa a 3000 lightning movement mangin lightning speed in a omna hmun tura chuan a chuka sawian an a omna tura thlen rual chuan thilmak tak mai a hrenga amit chu old mugu lama a hoya a thin rim hle ma se a in thunun thei rama mugu chuan tlangwal hetiang thlenga i thleng thei hi iwan nei khop mai atia kongji chuan stage ni na in clear awangin in zawai chunga lom thu kan soi aron tia tuna chuan pilgathing competition a stage nung ber in thlengta a stage nung bera hian dan hi a olsam hle a in khapna a omlo in du pil engpo in refine thayang in ranking chu in pil refine a in ngat vekang alchemist top 10 te chu voin hian kan hredon ani tin level sang ber pil refine thei tu chu pakhatna ani anga tia phurna chuan boruak aron lu khat ta veka mi pui chu an phurin sa takin an lo aw chuaka zian po chuan sawian chu a aw na sa hle kongji chuan official takin stage thumna chu atan thei ti apuanga pil gathering competition final stage chu tuna hian ain tranta alchemist zongjong in an farnans an da chuak ta sawian po in a farnans chu ala chuak ve bok a master tan chuan bone growing blood melting pill tier 8 pill chu refine atuma he a master iala wa chan chu huna a master in taksa thar anei theina na tangkai tak turania chu wangin sawian tan he refinement hi ti sola thiang don lawani ti chuan kawing chuan alchemy flame chu a activate energy chak tak a chu tira mi te chuan a flame chu adang lampik hle ti an lo soya kawing flame chu nga chuan blood demon puppet a oma sawian chuan demon flame ani ti a hrenga la elder tian lei chuan he flame hi adang lam hle ti a lo soi he a flame blood demon flame hi mission te siam chu ani ma se heavenly flame ne na te kin thei tuk ani atia he flame ne hi a har sa hle a magical beast le fire element atanga siam ani ti soin chu chuan flame chak tak a siam chuak atia kian lei chuan he cow family in hetiang flame ne alchemist an nei hi aro pui hle me atia kongji chu anui suka kian lei an azir lai a fak chu alom hle ma se old mugu chuan alo nui sata mi zongjongin an flame chak lo tak tak an nan tir to a tuna chuan flame dik tak alan tir don ti asai asi heart flame chu ati chuaka beast form a activate chu chuan songking dan chen le kawing te chu ati buaya kawing chu aril ruwa boy hlea tunge ani a chuaka he pa hi hol of soul sa an elder ani thu a sei chuaka mi zongjong chu ati mang ang hlom hle he heavenly flame ani tak tak empty an ngai tua kongji chuan heavenly flame rank a som pangana si heart flame ani thu alo soya hall of souls atanga hetiang heavenly flame me alchemist thiam tak alo chuak ta chu mi zongjong in makan ti hle elder suan I chuan alchemist thil ti dan atang chuan hall of souls members atlia ani lo ti achiang hle ti asoya tian le chuan hall of souls atanga hetiang mi hi alo telani chuan film khur taka in ring kan angai ti asoya chuminwa sawian chuan old mugu che dan vel chu enin athin rim hlea midang ati boy kher chu angai dan ani lo hle a heavenly flame chu activate ve ta a glass lotus flame atang chuan python pakhat aron chuaka glass lotus flame hi heavenly flame pani inzam khawm ani old mugu beast flame body ne chuan ain ma chona iana flame beast chuan angam hlea sawian heavenly flame chu mugu heavenly flame laka chuan achung nung hle iana flame chakzia an hu chuan mi zongjong chuan mak an ti hlom hlea zian hian sawian refined pil su a ya sawian theina na sajia chu chuang takin alo soya
elder suan I chuan sawian a flame chu heavenly flame ni ngei na ria ma se heavenly flame zinga tiang flame hi awmin a hrelo kongzi po chuan heavenly flame a hriat zong zinga chuan pakhat ma hi green a omlo ti asoya sawian hian flame pani zom khawmin a siam ani ngei anga tia tian lei chuan hei hi adikani chuan sawian hian he stage a hian yalawa zirtir ani angin a master chu ian chuan a choi ngoi viau dona a hriat thu asoya a thil ti theina awang hian mi zong mak ti a hloa alchemist role pui tak ani zia alantir thei don ni in a sei a beast flame body chak tak mangin sawian chuan old mugo flame beast chu ati chia old mugo chuan thinrim takin heavenly flame chak tak nei runga thi atang kai lo alchemist role pui ni na bul pui ber chu heavenly flame nei chau ani lo atia sawian chuan a heavenly flame chu ala leta bone growing bad melting pill chu refine atum ta a flame lumna chu uluk takina controla sawian a soul power chu a hma aya chakto awangin a thil siam te chu rong takin liquid form a chantir thei ani kongji chuan sawian a soul power chu a chak hle ti alo soya pilatana man tu thil te chu a refine kimran to ti a chiang hle alchemist dang te po chuan pil chu an refine tan meka sawian chuan pil siam na atana paimo thil pathum chu ala chuak le a heng thil te hi he pil siam na atana elemental paimo ani awangin uluk taka ati angai ti asoya chumi nuwa a bone chilling flame chu ala chuaka chu thil pathum chu liquid a chantir ta ani chumi nuwa pil nen chuan a zom khawm tana chu chuan chak na satak a chhuwa tana hetiang hian hun a liam zeila alchemist then kha chu an pil refinement an hlo chama a chan chu 7 emo 8 rank pil refining nan ni tam tak angai wangani ma se sawian chuan a pil chu a refine chum zom zela a ril ru po a pehle bang hunakal zela ziong chuan alo ning le to hlea amot po a chuak le to hle a phun noya heta hian hun rei tak ka thut nuwa ka hnung jang po a kham vek to ingtika nge hepel gathering competition hi a to pang abula chuan zian chu alo khuwa ain siam rem ngal wata zian chu a hlau hle ti alang zian chuan pils rim tui tak chu a hritana alchemist te pil refine zong chu a tui don hle ti a sei he hi in elna ni lo se chuan voin hian ruai ro pui tak ka the nge anga tia chuti lai chuan alchemist pakha chuan a pil chu hlo tling takin alo refine to a energy na sa tak alo chuaka wana aron lang chuaka pil lightning alo in siama pui ta chuan bakan ti hle tier 7 pil ani ti an hria chu tiang tier 7 pil chin chau chuan pil lightning a siam thei ani poison ga chuan hei pil gathering competition a thil thleng tur ve reng ani thu aseya chuta chuan tier 7 alchemist te hi chu mipa ngai anga ngai an nia pil lightning chu thil maklutuk anga ngai ani lo reivak luwa chuan pil lightning chu leilama a chuka ma se pil tawar chu a chevel zongzonga lightning arrestor da ani awangin lightning lo chukte chu a absorb a lightning chu leya atalawani mi pakha chuan he hi pil tawar ro puina ani thu aseya alchemist te hi andam chhuak kherlo mai thei lightning chuan an ma ni chu adeng ngeya pil po an refine hlo tling thei lo fo wang alo tia ani na taka chuan pil condensation lai hian lightning atla fo thin ani pakha chuan pil lightning hi pon lam mi tan chuan thil dang lam tak angin alang theya ma se pil tawar tan chuan ni tin a thil thleng ani thu a sei fi abok heta hian tier 7 alchemist tam tak an oma wangin ani po hi reng sang taka ngai an ni lo buying point pil zo hlo tling takin a refine ta chu low grade tier 7 pil ani qg chuan high grade tier 6 pil a refine ve boka chuti mek lai chuan dan chuan mid grade tier 7 pil a siam ve bok entu te chuan chung alchemist pathum te theina an mu chuan an ngai sang hlom hlea heng alchemist te hi kan biala omnita se kan chena mun hi an ti che thei nge yang an tia he pil gathering a champion hi eng ang taka chak nge ani don ti ka ngai tu thiam lo an ti tuna chuan songking point appeal chu a refine thei ta reilok te lightning na sa taka lo chuaka high rank tier 7 pil a refine he hi tun thlenga in elna siam so zinga chuan grade sang per alani anwa danchen chuan appeal chu a refine zo velia energy na sa tak a chu tira hlo tling taka a refine thei chu a ring theilo ama po alom playa chuma chuan lightning rong sang pani aron lang ta songking chuan a mu chuan makati hlea a chan chu danchen in tier 8 pil a refine wangani kongji chuan dan family atanga lo pian henu lai midang lam takani thule mi chung chuang tak ani tak zet ti asoi
chu tiang pil grade sang tak chu a refine thei tlat a pil chuan thundercloud rong pahnih a siam thei ani atia ani na taka chuan thundercloud rong omzat hian tier 8 pil rank chu a hril ani rong chi hrang a tam pau le a grade chu a sang zel ani he inti siakna hian tu pil nge thundercloud rong chi hrang siam tan ber ti atangin a chak ber chu a chiang don ani elder suan I chuan tier 7 le tier 8 in thlauna chu rank khat chau anga langnima se a in thlauna chu leile van ang me zaw ani thua soifia tian le chuan thunderclouds arong chi hrang a tam pau le pil grade a sang zok ti alo sei ve le Tencent hian thang thar zinga din hun sang ber alo thei ti a sei bok chuminua kaweng chuan Tencent chu abia unaw nu khang kumkal ta chung khan I alchemy talent hi alo tha chho tak zet ani ma se chu tin main ol sam takin ka chakti don no che van hian pil tawara ka training atanga ka mason dan hi ka mu ti rang chewatia apil chu aran pholanga vana energy na satak a chu atir ta ani atira chuan chuma rong pahni alo langa ma se anuwa rong pathumna alo pianga kaw in chuan rong pathum nei pil lightning chu ati chuak ta ani he hian pil grade chu Tencent pil grade ain asang zok ti atilang mi zong chu an phur hle pil tawar chuan for chu athil ti theina na satak awangin an fak hle songking ero chu alung oilo hle ma se kaw ing ne na khakin chuan a chaklo zok ti a hrichiang hle ye chong chuan he kaw family ami kaw ing hian a hming than na chu a choi sang tak zet ni in a soi tuna chuan engkim chu mugu le sawen a chunga ain ngata ani sawen chuan eng ang pil nge a refine thayang a pil refine lai chu a step to ber thleng to a bone growing blood melting pil chu a heavenly flame main a condensed run ta ani a topa chuan pil chu alo in siam ta energy na satak le a flame pi chu van lam pan chuan an chawa energy in thak dang lam satak in siamin arena pumpui chu anging dur theya kongji chuan sawian hi eng ang taka alchemist thiam nge ani chia ti chu mu adu le he energy chak tak ron chok atanga thlir chuan pil hi tier 8 ani nge yang ma se zo na om chu rong engzat nge siam theyang ti hi ani foile khata sawina lightning pil chu chuma chon rong chi thum a ren siam ran ta a chakna pek chu chu anasa hle van boruak zonga rong eng moi tak mai alo langa songkhing chu a thong hle mak ati kher mai sawian chu arin phak alchemy thiam ani ti angai tua engtim nge he tlangwal hian chhum rong pathum a siam chho thei atia kaw ingle Tencent te point mak an ti hle sawian a theina dik tak chu an ngai tu ang ain asang hle ti an chuak ta ani until mu chu oi harsa an ti hle a chu ti lai chuan elder suan I chuan sawian a pil lightning rong pathum chu kaw ing ain achung nung zok ti a chiang hle ti a sei kongji chuan nui chungin vai khadang ia law laka atlom le ta ia law zirtir ani ange beise angin sawian hi amak tak zet ani ti apom sawian na thrin da chu an lo lom hle ziong chuan in chuang le in ti thei takin abula thu chu abenga so ka unaw pani so alo tia chuti la chun sawian chuan old mugu chu tier 8 alchemist ani ti ashia arel ruin tuna chuan mugu chu ngai tu a hun to atia old mugu chuan ia law hian sawian chu uluk takin azir tir ani ti angai tu ave boka ase athil ti thena chu sawian athil ti thena nen chuan te khin the ani don lo ti asoi chuta apil chu aran phar chuaka pil tawar ho tulu pathum te chuan an ngai ven ngal he old mugu pil hian energy na sataka chua songkhing chu abok thlopa lai mun zong chu atinging vekani Tencent po ain veng theilo ma se kawing chuan a hun taka alo mana old mugu chuan pil lightning rong pathum asiama chuta kongji lama hoya anu isata min ngai dang ro ma se kumin champion kani don voin hian hall of souls te hi hemuna hian iti top thei to don lowatia kongji chuan ani na dik tak old mugu ani ti a shengala chuan I chuan he pil hi a content sunzom zel kan phal chuan pil tawar pumpui chu hall of souls kuta a om vek meng alo tia chuti lai tak chuan old mugu pil lightning a chuan rong dang aron lang le ta thundercloud rong pali a siam chuak ani mi zong chu an mang ang vek pil lightning rong pali siam thei chu pa chu a chak tak zet ani an lo tia heti la hian sawian chuan pil chu ala condense skim lawa tu main rong dang a siam bel thei ero an bei seilo elder tian nei chuan lungai takin old mugu chu a champion chu rem ka ti theilo ti in attack turin a in bot saya ma se kongji chuan rong takin alo danga enge iti
vain hian whole of source hi ne na kan chan tir ani chuan kumzawi tam tak chunga sak kan pil tawar hmun thatna chu a chhevekang tian lei chuan atia kongji chuan muang changin a changa tuna hian I that ani chuan whole of source chuan pil tawar laka indona an puang ngeyang tuna chuan whole of source pumpui do turin chalna kan nei tok lo hei hi hria thiam ngai ani atia chuan I chuan ma se sawian hian apil chu ala content zo lo ani mai thei thil mak po a thlen tir mai thei asin alo tia heti lai hian mi zong zong be sina chu sawian chunga ain khatta ani zinlan chun elder chong hena sawian an hena chan theina chan sala nayem atia ma se elder e chong chun alu athinga a theilo high tier pil refine nan hun anei tlem to tukatia ma se poison gal chuan sawian hi karing tlatani ati thei ngeyam ti alo soya zian po chuan ke pen karing tlatani alo ti vea sawian chu a awa ato thlengin I bei dong tur ani lo kha old mugu kha I hne theiania alo tia chuta kaw ingle dan chen te po chuan sawian chunga chuan bei senna an ngatta ani whole of source hi champion ani chuan pil tawar chu an thununa hnuaya om mei don ani he hun poimo taka hian sawian chuan a master thusoi chu a hrechuak ta vai kha chu ia lawa hena pil pakhat chu a condense to hnuwa chuan a great ti san chunzom theidana omem ti a zota ia law chuan inven nge chu tiang Mizo atia iana chuan ka hrechak mei mole atia ia law chuan zo tur dik tak Mizo tani atia anui suka chu tiang ti theina technique chu kasiama chu spiritual enhancement ania ma se chu technique mang tu chuan alchemist hi tier 8 tal ani angai ani atia chu ti lai chuan sawian hi tier 3 alchemist so alania chu thua hria chuan mak ati hlea iana chuan thu tak dewin master ani soul enhancement chu ahman dan total min zir tir thenge matia ya law chuan ahun taka ka hril fiang che atia ma se sawian chuan sumini ve chuan zir atum tlat ti chuan sawian chuan spiritual enhancement technique chu man atum ta old mugu chuan alo nu isata tlangwal hun khoral chu I ha thlon me ani atia championship hi ka ta ani kha ya law putar ngei kha heta hian ron lamta sela ama ngei po khan min tluk chuang lawang atia ring takin anuya ti chuan sawian chuan a master bone chilling frame chu ala chuaka he frame chakna na satak hian old mugu chu ahnung tol tira bone chilling frame atang chuan thil danglam tak alo chuaka a che vel zong zong te chu a khal vek chu ti rol chuan sawian a sol power po chu a sang zual sawa chu chuan mu chuan elder chuan I chuan yelaw chu a hre chuaka a chan chu tiang pil condensation spiritual enhancement technique chu ama chawin a thiam ani old mugu chuan chu a bit ngei phuma se a oi theilo sawian chuan rum takin a mela ka master ken hnuaya vai vut nen po te khintlak ini lawatia chu ti lai tak chuan old mugu chuan sawian a hmel chu ia lawa hmel angin a hmuwa chu tiang pil refinement technique chu legendary alchemist tan lo chuan ti thei ani lo wangin chumi hnuwa chuan iana chuan bone chilling flame chu apil siam bone growing melting pil nen chuan a zong khawm ta chu ahmu chuan suan I chuan yalaw chuan a bone chilling flame chu sawian hena a hlan ti a hrechuaka tian lei po in makati hle he tlangwal hian heavenly flames chithum aneyamo yalaw zirtir nge ani ti a chiange atia entu te po an phun mur mai heavenly flame pakhat nei po thil har salu tu kani lain sawian chuan pathum lai mai anei chu mak an ti hle me nula pakhat chuan he tlangwal hian heavenly flame pathum anei hi awani tak chetani atia old mugu chu a thin rim hle hero ang mai ran chet vel itumami reilo tia I heavenly flame pathum dik ha kata an ni vek don atia sawian chuan a heavenly flame tang pani chu bone chilling flame ne na fiusa bone growing melting pil chu siam that le atuma areng chu atisang ta ani energy chaktak meilai huna chuan aron chuaka old mugu chuan sawian a thil tum a hmu chuan ariru apuai hlea chuan I chuan kongji hena kumtam takkal ta khan ialawan pil a refine laya moi taka a chet kha in a hrenge a spiritual enhancement skill aman kha atia kongji chuan alua bungata ni e ialawan pils great ati sana na technique asiam a technique chakber le danglam berani atia chuan I chuan sawian hi enila ialaw thiam ang zong a thiam vek to ni in alang diktak chuan ialaw hian hetiang zirti ro pui tak a chel chu awangin fak aphu ani
tuna chuan kan be se na zong hi sawian chunga ain ngatani atibok songking chulo nui sukin he tlangwal hian ro puina chang turin aveina salutukani ka chak field chung point tier 8 pil chuka refine theilawa chuti chung chuan no pang infiam na angle ka ngain appeal grade chu ati sangamani reilo te a boina atok ngai anga lo tia sawian chuan pil chu ti nge tumina beya he elexar thil ti theina hian balance ka vong reng turani thil ti sual teng te po hian asol power zong chu ati cheve kang ti in angai tua chuti lai tak chuan jet spirit da su manatuma apila chuan apola spiritual roots asiam theita ani adota chuan athisen ngei mangin blood sacrifice skill chu activate pil nen chuan azom khawm ta ani pil chu hlotling takin a refine wana a chawa thunder cloud chuan rong a thlaka gold color thunder cloud aron lang ta sawian a thunder cloud chu olmugu nen ain ang ta ani rong chi sang pali ve alanga olmugu chu yalaw laka a thim rim le yalaw chuan a thuru special enhancement technique po he tangwal ni la hian a pe ati atan chuan tuna chuan sawian hi yalaw ang chi ani ta pil a refine a chet vel dana po a chiang le lotling taka refine ani avangin energy eng na sa taka lo chuak le van pawro ka chhub zinga chuan adara thunder cloud rong dang alo lang le tuntuma hian rong sang panga aron lang ta ani kongji suan i le tiam ni chu a thong le mi zong chuan an thil hmu chu an oi lo hial an lom le phur takin an au chuaka sawian an thil mak ati chu soin mi puite chu a ming lamin an au chuak ta rimota ji an te po chu an lom em kaw ing point sawian chu aro pui takset ti alo sei sawian chuan thunder cloud chu a control thei angai dona ma se thunder cloud rong panga chuan energy chak tak ati chuaka rena pumpuya chuan thlipuina tak asiama lai mun om te chuan an tur hlei theilo chumi nuwa lightning chak tak chuan leilam chu aron denga sa hlea lightning attracting device te chuan lightning cloud chuk te chu an absorb na sa hlea entu te chu an riru abuai tak le sawian chuan a refine chu lightning tam tak lo chuak a zo nuwa le bone grain melting pil chu ati nge nuwa chau champion ani am lightning device a chuan crack aron lang tana old mugu chu anuya thunder cloud rong eng panga chu itur thei chi ani lo i thi pha kho panga tia kaw in le midang te po chu an lungai hlea ungji chuan heng lightning device te hi a chhevek mai don a chim vek ani chuan sawian chuan pil lightning chu a kut chawa alo ma chhon mai lo chuan ti thei dang anei to lowang tuna a chakna nen chuan chu thil thei lo ani anuna a chan pha thei don alo tia lightning device a chuan crack te chu andar chak le poison gal po chu a hlau thong le ji an nena chuan lightning laka hum him tu man ruwa te chu a chhevek to ati ji an chuan pui adu ema ma se pil gathering dan chuan pon lammi in ro chu a khap tlat ani suan i chuan lungai takin he lightning chakna lo chuak hi atam lu tuka ator chuak the angem alo tia angai tu hle ti chuan atopa lightning device chu apuak ta mi puite po chu an lo mang ang khop mai ol mugu chu anui na sa hlea sawe na thilai chu mu a chak hle lightning chu a condense ta a thunder dragon lian tak angin aron lang ta a thil ti thina chu an sa ema sawen po amang ang hle alo thlir tu te chuan an hlau hle elder ye chang nge po chu a hlau thong hle lightning dragon chuan thom ring tak aron chua a thom ri chuan rena pumpui chu a tikni nga mi pui chu hlau thong takin an tlan chena sa hle thunder dragon chuan sawen lam chu aron panta a thiante poison gal si en le tian huwa te chuan pui tuin man mo takin an ron pana ma se a hun taka an thleng man don lo dragon chuan iana chu asu mei don ma se sawian chu mong chang in anui suka chuti lai tak chuan a heavenly art puppet chu a kau chuak ta sawian chuan a heavenly art puppet chu beitura thu pe in thunder dragon nen an in nor ta chu in nor na chuan chiat na sa tak a thlena an che vela chuan lightning andar na sa hle thil tam tak a chia mi puite hum hem turin suan i tian le le kongji te chu an che chuak nga la an thil ti theina mangin sil dian tak an siama ar puppet chuan thunder dragon chu ti top tumin a chakna zong apanga chu tiang kara chuan thunder's energy then khat chu puppet chuan a absorb a chu chuan puppet chu ati chak zual so puppet chakna ber chu lightning ani kan ti to kha sawian chuan art puppet chu promote ani ti a mu chuan alom hle a
ahma ain achak to zo kani iana chuan appeal refinement ti fel hun a thleng to ti asia papet puinain atopa chuan thunder dragon chu ati chia sawian hian thunder dragon po ti chithei khopa chakna anei awangin mi zongzong in makan ti hle an vai chuan an thohuaya papet chu alo chuk le armor chu ain thaka ahma ain achak nge to hle bok old bu chu a thin rim hle elder tian nei ero chuan makati hlea he tlangwal hi amak tak chetani thunder's power absorb thei papet aneya chu tiang papet chu ataka a hu voi khatna ani chuan i chuan yellow chu ngei tu in zoite hian yellow he tiang zirlai danglam tak hi ineya nangma angbokin midang lampik takani voin hian heta hian omta la i chuang viawanga tia atopa chuan bone grain bat melting pill chu iana chuan a refine zo ta veka sawian chuan ala a alom hle tuna chuan a masterin tak sathar anei le theidon ta yela chu a hrechuaka tunma ikalna kong ang che kha ka zo me kan khati lai khat min zirtir turin shop na satak itwara tuna chuan chu a har sanjia ka hrechuak ta flame mantra min pe a malamin pantira cultivator kong chu top chin nei lo ani thumin shilbok katan heaven in flame min phachia ma se he flame pian ka malam kong ati engani vain hian he pil hi ka refine the awang hian mi zongzong hua alchemist ro pui tak zirtir kan izia kalantir ta ani ka timwal pholo che master atia amit meng chu a hlim hlea a soi chun zom zela master I thian te point an thek hin lo che kum tam tak chung chu an ngai che a ke point ka ngai to che ka ran zong chuak wa tang che atia episode chu heta hian atop ta ani ole ahmuhnawm chhotel tel dona sawian chuan atu 3000 burning flame heavenly flame a rank pakwana chu refine nge tum dona chumia theiani chuan a master chu hall of souls atanga chan chual chu atum don ani hall of souls atang mi chak tak tak an ron lang zel dona eng tin nge ian hian a ma chon zel don en acha pam to khop mai chuti rual thunoi tlem kan nei ve hlekanga monday le tuesday chun zan zomin ka boya be rual tha ni ti kan hriat vekha ni zan nam ka pe har sia loda lawin tia a roma da hi ka du deuh hrim hrima min lo sa thiam don nia ko san lama chan vo poimo tak tak ka nei ve sia chung ti thul phana na han man chu ka du lo burani pathian in damna tha te min penga chan vo hlen zel chungin thei to pin kan active zelang ti ero ka sei duwa ka channel te min ngai hlut saka min thlir sak chak noi ngoi ti ka hria thian kalom khop mai lo dam thavek ula min lo thlir sak zel don nia kalome episode lo omle dura tan like comment share kha thei ngil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve thau don ya mino en sakawangin lom thu ka soye